October ni somni pasari kumsang ni somni pakhat chu Don Walker kumsomnga pahnih na mangmek tan chuan khovela ahlim ni bertura ngai ni in fa pathum le tu pathum anei to hnuwa mangai thar atong le a chuta abial pathar chu Thomas Natani in abial pa nian chuan Halifax in ena office himini hian ani ne na register mek ani sia chumi zolama chuan an thian thale chung le khathau te nen Big House lama Prince Albert papa alom na neile tumin an khom ve lai leya ahmalam hunata na du sakna hlan liam liamin an pahnih hming chuan zunaute an choi kang hlomba ka kutti bengin an nui zui ham hloma ma se heti lai hian an lom pui ber mo ber cho a hmela chuan limlo na riawa ngei thei hi alang ta tlat mai azam melin a kutila chu a khur der dera chuta ama hre cheng tu te chuan a dan chu ni dang ang lauria hian an hre thei tlat mai zandar somle achan ve vela chuan an no pa in Surly Grove Lightcliff lama an ina chuan taxi in an ho dun le a dar somle min som thum paruka chuan an ina alu tur chu CCTV camera chuan lo langin chu Don Walker damlai an hmu theina hnun ber chu ani soita ani Don Walker hi ama hre cheng tu te chuan ami zedum tak hi an soitel nge zel atong do in ama shim hi a har wak maya neilo chung po anei ang midang pe zo vek zel thei khopa mithil phal le midang tingai pui mo chi ani a fanu don po in voi kha chu pian phunga rwal ban lo pakhat hian a thil leina tur poisa chu anei de lo tlat maya kanu chuan chu a hmuin anei ang chun chuan a pek sak ta veka ama jok chuan bazar na tur chu anei le ta si lo ma se pui atilawa khatia rol ban lo atan pui kha alom tok em tho ama chuan engma leilawin awm le taringot mai ani ti in anu ina midang te khong ina anga sia chu asoya chu ringot po chuan Donwal karimi zia tur om ang chu atilang chiang viau ome don hian fanu pathum nei to in chungte chu kodi sho kirili le don ti ania anni ba ka hian tu pathum nei to bokin afa ti le atu ti ho hi angain adwatlom ema chutiang bukin atu ti ho po hian an ngai ve thin hle ani an che na veng chunga po athil phal zia le ngai na tom zia chu soi ve lai thin ania a thian te a chung te le ama nei tu te reng hi an birthday a hria sak veka an birthday alo thenin du sakna a hlan ngei vek zel thil te thamte po ni se midang te nuna an ngai pui mo ang chi ho hi a thei ngel sak ngai lo Surly Grove Lightcliff chuan bedroom pathum omna bangla a chenga helai an omna venga hian a pem nu tera tangin thenrol po siam thiamin midang a komnil thiam ema shiat po hlo ve mai avon le ta parwer product te azor thina wangin thenom ko veng tini na han in biak po te chu angain sabe bok nen chu chuan thenrol a siam hnem sak ve reng boka ye chuan a in son lo atanga kar khatleka barbecue party bo sain a thenom ho te chu asom ta hloma thenom 30 ho ne na in mel shiata in po taka anin kom thena na hei po hi bo sai ania hei hi amizia midang te tlo po masale bitlang nel zong do chi ani zia tilang tu thatak ani ome amai ro chu hetia hlim taka nui sang reng le tong bor thin ani na phena hian bipolar disorder le depression ani wangin na satakin aru khian atwar ve renga he aril rulam natna tor hian anon chu a khoi ve lo theilo ma se chu chuan me chehlim theile thilphal khongai nanga tak ani na ero chu ati chet pha ngai lo thong donin van doina toka aboral ta ka chuan thenom khoveng ho de chu ronkal khomin ama thana hun chu an mangta a chuta po chuan avuina sen so tan hian paun sanga je tho khomani a hei ringot po hian an veng chunga chuan zale ngai nat a hlo zia atilang chiang veu bok ani don hian a pasalnita Thomas na thi kumsang ni som pariat toplam imo kumsang ni som pokotir lam imo khan atonga annuwa doni fanu irali en kota shildan chuan Thomas a chuan anu ne na anin ton hnu luka tangin an chung kwa chu aron fin ve ngala heti la hian Thomas a chu kumsomli pangami ni in atun manuna mi kutthla ka wanga boina ero kumsom chuang kalta atang khan alo nei photo thung kumsom pasari mi lek ani lain midang kutthla ka wanga man le thiam lo chantir ani to a
kumsang khat zakwa som ko chhovela khan ruk ka wangin chela ri tak atang to boka kumsang ni chhovela khan me che pakhat motor khalnen in buain film khur lo le hla taka motor chu a khalawangin boina atok lia chuta chuan jail kar som paruk chungot atang le bok ani ti chuan kumsang ni panga atanga kumsang ni som panga in kara khan me che pakhat Kimberly nen in kopin ani nen hian anin to na tanga reilote an cheng don ngala fa pathum nein ani nei chung hian tharum thona le kot in thlakna voitam taka thlenga Kimberly soidana chuan atir lam kum reilote kha chu engkim kha apa ngaya na tapo afilin tharum tho zongin ache ngai lo ami zia tak tak ron lan chan ero chu kan fama saber kan nei nuwa chau khan ania kan fama saber kan nei atanga ni ni na chuan naute ming tura chuan kan do dan ain ang thei talawa chuta kan han in hnial ta chu na ta chuan ka hmai atak chuan voi tam tak min nek ta se maya chu mai alani lo ka phone min chu sakba ka in chu ka chhuasan arem ti lo bur bok ani ti in soi chu tiang chuan ko thlak chu chunjom zelin kumsang ni pako kuma po na takin kot athak lia kumsang ni som pango kuma po chu tiang tho chuan achile boka ma se hemi tuma ache zet na hi chuan na ta chu mi hlaum tak ani ti atilang cheng zol ema kuma Kimberly omlai chu a ngonga chuan man betin nek chaw chorpa chuan are ba ka khoma tang chuan nuk thla in arem chandan ang chuan kot athak chun som tamial mel maya hemi tum zet hi chuan Kimberly chuan athing ei don nia ain sia thial to thu asoi nge ani ye chuan na ta hian me che ho huat na ril tak hi lo nein ami zia soifia dan thaber chu Dr. Jekyll and Hyde ang hi ani maya adu huna chuan mi pa ngai om top ang hian om thiama a filin midang adwa thiam ema abula ompo anuamin a hadam thlak boka ma se a thinarim to ero chuan engma le tu ma hian antinem theilo a thinrim na ngor kha angai to atlat maya anun rong em to thin ti in Kimberly chuan asoi bok ti chuan kumsang ni som panga kuma kot athak le chem hnuwa khan na ta chu man ni in thiam lo chantir anita a Kimberly chuan alaka restraining order chu la zui bokin heti chung hian maktak mai na ta chuan aloran ti boi the cheu mai alaka ahim to nia ai ngai lain tum kha chu Easter egg nim phervek pathum le khathon hi aron thon lia no pang ho chuan Easter an hmang no mim ti thu zia khi aron thon sha mani ome chutian chuan natal katang hian restraining order chu ala deu sek ring maya atopa phe chuan anin kar chu chetakin atop seita ani ani na taka chuan natale doni te hi anin ngai zon tan phata tang khan ngai ti thalo thei thil chu atam ema entirnan afano kerali chu kumsom pariat atlin hlimte akhan natanian anin hniala wang ringotin ina tang chuan no chwa ania kerali soidana chuan nata hian me chia te hi angai ne pe ema mipa ero chu aza in tongkam vin po hian abive ngai lo me chia ero chu tongkam tha biakla ka po hian angai lo ni birin ka sia ti ina soi doni ne na an chen dun nu rei vak lawa tang khan anin hau thom chu thenam ko beng te po in an sengun ve veu boka kerali chu holiday mangin ejipa kumsang ni somnia khana kala chuta tanga alawli le chuan anu doni chu dam lavin khoma alo munga ta na ta chuan anu dam lo po chu puisalavin tongkam vin tak taka alo hau tun ba ka a ang dum reng maya anu pui doni dam sam lo po chu ngai saka duat atnekin a an khum reng ti na ni chu mai ni lovin a hmai bullok loka te chuan a au khum ba ka tongkam chetak tak chuan ang mor renga a topa chuan kirai chuan angai thei ta bik lo na ta chu lo khak ve sakin ano chu zawe deu turin alo shil ve ta hlaka chu vele na ta chuan alam chu ron hoin rum em hian aron mila chumin zo chuan thinrim zol thutin kirai chu aron ban ta ngala a ngonga chuan ron man bet ngalin banga chuan anor be ba ka alu chuan chhura chu atau tir ta chor maya chuti lai mekin kirai tan ero chuan lo be let ve tur po in anin len hlei ba ka anin chak hlei lutuk boxi nen atan ti ngeina omlo chuta a pashon che dan chu rap thla ka tin a hlau boxi nen alo do top mai ani ti chuan kumsang ni som ni vela tang khan na ta chuan doni laka tharum tho aching tan ta a chuti lai chuan an chedom khoweng te po chuan
doni mit duk cher chor le a hmaya pem om nong chung chuan an hmuta fowa achang le a hmai te chu kakin avung luka nasataka kothak atwar ni ti chu hairol ani thin lo ti chuan august la kumsang ni somni kuma khan nata chuan doni chu thilo chawin a soi saleta a heiwang hian man ni in thu nei tu te kota chuan a omve tarana ma se don chuan a thu soi te thlak li in case chu a hnok ye le tatlat mai chumi ni wang chuan na ta po chu chho ani vele ta ani ti chuan anin nei ma thani kalta velek august na somni panga kumsang ni somni pakhata khan hetiang de ubok hi thleng in chumi tom chuan an then omami malcolm cross chuan jingdar li le achan me vela doni in atanga thombing chinglo chuak chu a hria a engthil nge thleng tamai tiang event tuma an ina avalo chuan doni mang ang mil zeta lo om chu awa hmuta a chuti lai chuan na ta chu in chung lam se pona chuan ronding lo in anu pei doni chu asma awangin a boya a tho chuak tha theilo ni in a ron soya ma se don chuan an then om pa chu mel pa in a thu sei kha oi reng reng so min tha atum zo kani kha tin a shil tamaya hemi tum hian doni nak ro te po chu alo tliak hial ani ome na ta chu man ani le ta ngala ma se angai te bokin doni chuan a thu chu zuk le in case chu drop ani le ta a na ta po chwa zalen ani le zuya heti reng reng hian kot in thak police report thu zuk le case drop le chuti reng reng chuan hun chu an hmang ani ber te chuan July thla kumsang ni somni kuma khan doni chuan a thil ton nata nung changle a kut thak to thinte sia thiam pui theiber tur ni a hriat nata ko pui hlui Kimberly chu awa bepop taringota chuta chuan Kimberly chuan nata laka restraining order ani ni ti chu hrezuin engwanga restraining order hial langi ani ti chu a hria du awangin awazo cheng takngala heta hian Kimberly chuan engkim chu lo shil ngal vekin nata kut thak na hnu ma ani zong zong tile a thalak te chu chiang takin doni chu alo hmu tir ve veka tin thuron pe zui bokin engtik nia emo chuan ala that nge nge yang che chutianga ti ma chuan then wang wang ro ti in alo shil mia mai bok ani chuti chuan an pahni chuan in befo thinin abikin nata swal a chholai chuan doni chuan Kimberly chu awa bezing dewa nata chu a hlo zia thote awa shil fo thin in august la kumsang ni somhnia thilek lek khopa asoi sakle tumpo khan don chuan Kimberly chu awa shil shile veka ma se ama hi ka hmangai tlat boxi ti in sheom ti takin awa soi nge nge ni ome ti chuan Kimberly in doni ama sesna na hnungber chu I tha im iziali main iringem ti ania ma se don chuan chu ma se so aron reply tangai lo a chan po na ta chuan doni social media account na tang chuan Kimberly chu a block sak tak vek wang alo ni ma se anin nei ma kara khan doni chuan a then om no jun chu ma se sin jun karil ru anom theilo tla thi enge om zia niang in nei don hnai zam na om ang chi mai mai hinge ni anga karil ru chungri la hian in nei hi thuli a na ta hi kalsan wang wang du na aron om tlu tlu zela ka the thiam theilo karil ru hi aboi ti in awashila chuta jun chuan in nei don hnai tak taka hi chuan hetiang hi a om ve chok thina lom nangpo in nei tur bo ro kin chutiang chuan a om tir ve che aniang ti in alo reply maya doni ngai thatlo na hi adik sia hri lo chu wang tak chuan in nei don hnaya kan zam le deuh thin ang mai mai hini in alo hria sak ve mai boxi ani ti chuan ani nei ma kar khat vela oma chuan don chuan a fanu ki rali bula chuan ka sei thiam chi alo ma se engemaw thil thalo tak lo thleng tur omni tlata hriat na hi ka nei ka chunga hian thil thalo engemaw tak a thleng don tlatin ka hria ti in alo hrirani oma a kar le loka a chunga thil lo thleng tur hi lo shelok angma in chutiang chuan a fanu bula chuan alo soi ani ti chuan october ni somni pasari kumsang ni somni pakhata chuan don le na chu in nei ta in chen tha le chung le khatinian chuan an rive lai leya music ti play in a then an lama a then an lo nui bok boka a then an lo zaya a then in zonau domin an lo tong long long boka chuti lai reng po chuan don ero chu a hmel om dan adik lavin a pasal nei ni atana ni poimo le a hlim ni ber to ni si a hmela la chuan lim hmel hmu tur om lawa a zam hmel hle ba ka kordeu der der rengin chu huna chuan hmangai ber nei mek mo hlim tak hmel chu a pumol lo ani ti chuan in nei lom na an hman zo chuan an no pa chuan
zandar som le achane vela taxi la in an chene lam chu an panta a heta taxi driver hian a hnuwa a soile danin an pahnih khan an chung lawa anin bimi alo bok in nei na lom zawa mani in lam pan mek in nei thar hlimpo an anglo an hlimlo dun hmel em ema engi mo hel kam nei chut mel hi an puzok ti in asoi ngi ani chumi hnu dar som le mini som thum paruka anin so thlengin CCTV a chuan doni taxi atanga achuka an kongka puilam apan chu alo langa a hnu zandar som pakhat vela chuan an then om malkom chu a living room a chuan thu in a then om don in atang chuan thomak tak mai a shileta a in nei thar ti thom ni thei hian a she thei tlat lo dar kar chan mi vel lai chu thom chu sia in thil chu rideu chor chor ri le rideu dop dop ni in a sia a ma se cherry emo auri emo engma a she thei lo thung in hnial emo in hauri emo po a shilawa chumi wang chuan a then om bang le lama thil thleng chu engpo ni se mi pakhat thomai ni in a sia a ti chuan hemi zandar som pakhat le dar som pahni in karvela hian donwal kari chu thani in darkar tamliam lawa ama aveng hima in kol tura in tiam zo chia apasal kuta ngi chuan anona chu ti topin aumta aloni forensic tesa alandanin doni chu nataka kotlak shep nuwa re hlum ani ti nimngi ania tin ataksa chuan seisak na nu ma tam tak mo chwa ani boka ma se heng zong zong ai pwa larap thak jok chu doni atha nuwa nata se dan chu ni ome athil ti swala chuan in chhir emo in puana ati swal man motora in pek ai ma chuan anho chu thupdan tur angai to chunzom ta a doni rong chu chauka chwara chuan da photin jing lamdar khata doni atha hnu loka hian doni phone atang chuan ama doni anga lem changin afano chu message apathona chumi zawa athom hno te chu sofa in azar boka hei hi atnuwa CCTV footage atanga mole vek ni in chumi zawa chuan an honeymoon hmana turlam sikne sa chuan ama chau chuan akalta a then om tile an chen ti bula chuan doni chuan an lo tum lok sa anga honeymoon hmang tura kal chu adoni in ashil hloma ma se chuti lai mek chuan doni ero chu an chauka chhuar chunga chuan thi in aletreng ani si ti chuan october ni somthum pakhat halloween lai chuan nata chu ron let li in jinglama chuan halloween in cheina vel chuan anin le kot vel te chu acheya heta hian michael kwak le police tip te chu mangtel nge in hemini hian doni fanu kerili chu anu doni nen wilco store chhon cho aya in motorin anin tiam khania ma se anu chu aron lang theita reng lo mai anin lama chuan awang event top maya chu vele na ta chuan emergency service 999 chu call-in anu pui don chu abo thu ashilta a anu pui chuan rilro lam har satna anei thu le angai to tak ze thu chu awasoi velta aloni alandan maya chuan papakhat nupui rilro lam har satna nei le ngal awmna chin shilo arilro ha em ang hian alanga emergency service a call zot nuwa chuan doni fanu kerili le afapa no pangte chu shwain doni zong chuan an chuak li a ma se keri chuan hetia anu zonga anwa kwalai zong hian anu chu an hmudon lawani ti le abula thu apashon chuan anu chu athat dei to ani ti hi a she der lo chulai hnaya dorte damdo ina te an zong kwala an hmu zo chong si lo atopa chuan anin lama chuan an le tari phota hetia in an lu hnuwa hian kari chuan afapa cho ei dorte siam sakin chulai hmun nge chu anu rong taka tha ani na hmun ani ti le abul lok meter ni vela chuan anu rang chu aum reng ti shilawin afapa chu cho a shai mol mol mai ani sia te chuan a hnuwa chuan chote anu an zon hmu thei tak si lawa chuan gari te nu fa po chu an ma ni chena lampan chuan an ho vele ri phota ani ti chuan a hnu dewa police chuan na ta chu ron bia in anin chu dap tha a an she thu an ron chilta a chu chuan na ta ngei to na chu ati boy tak ngal map mai doni ruang chu da baw na tur chu azong le ta char chara CCTV footage atanga alandana chuan october ni somthum pakhat lai lamdar li le mini somthum pariata khan na ta chuan anin hnung lam huana tanga suitcase lian tak atnuk chok lai chu mu ania hei hi police te anin daptura an kalma lok ni in a thenom te po chuan chutianga huan hnung lama suitcase lian tak atnuk chu an mu chuan
thil fel lo engemaw tak chu a awm niin an lo hria a an lo ring hlel ngal chat mai aruka police chu ron callin an thil hmu chu an ron hrilh tawata tichuan he minute lai lama vek hian veng chunga mi pakhatin dawni chena Sarli Grove atanga hlavak lo Asgar Avenue bula nimkara dawni ruang lo let reng chu a hmu chuak zuita ani tichuan he minute lai ala la hian Thomas na ta chu police ekuta ama thuwa ron in pe in anupui dawni chu ama tha ani thu chu a in pawng zuita boka ma se dot la soitel shamin anin nei zan ni lovin October ni somthuma zok a tha thu a soithung Detective Inspector Amanda Wimblesi West Yorkshire Police kai shwaina hnoya dawni thina chu chui zui anita a Detective Amanda ichuan na ta chu mishing do he do sei phut zok po nei mi alo tholamia lawa dotluan par thei mishing a thil ti thupnan le midang ti bumnan chuan niak phoi mi lawa do par thei mishing ani ati thlot bok ani ti chuan evidence chu a chak thato ka CCTV footage cha dawni taksa suitcase ada chunga anin hnunglam huana a hnuk lai te tin anin nei zandar som le mi somthum paruka taxi atanga aron chuak lai le kongka apan lai ti lo chu dawni hmutor aum to mi alo te baka anin a chhasan lai pakhat ma hmutor aum lo te chuan thil om dan chu ati chiang thaviau mai hei baka dawni phone atanga message thon chwa ama dawni lem changa a thon chwa ho chu ama dawni she chiang tu te tan chuan dawni chongkam man thin dan ani lo ti an she thei hlom boka chu mai alani lo thilpui mo deu lo om chu na ta tharum tho sha zia lo she chiang tu akut voi tam tak lo twar to to Kimberly kha ala om cheu bok ani ti chuan July tha kumsang ni somni pahnia Bradford Crown Court a cha so chan anita a na ta chuan tharum thole ko thlak thu boya chuan athiam lo ti chu apoma ma se twal tha thua ero chuan an pu na chu apom lo thung a defense lawyer te chuan ani nei sana khan ani nei atanga darkar tampo ala liam lo tia doni khan in chen adu thu asoya chuan na ta chu ti thinrimin ani hnialta a chutia ani hnial thinrim na lama chuan tumreng wang ni lovin van doina wang liau liawin du a in alo khoina ta deu ni in an non soya nima sila prosecutor lam ero chuan na ta chu tonma atang to a me cheko puite ko thlak shat ani sia thole thinrim thut thil ti ni lovin kum tam tak me chia te ko thlak chu ngaya anei to a aso khokna tak atwar tak tak ngai lawa chu wangin tuna po hian twar le chong lo tora ai ngai hni azok ani ti in anon chang let ve thung hemi hnuwa hian na ta chuan ama in hum himnan evidence engma chu a pedu talawa ma se prosecutor lam chuan evidence chu kan nga tok to e heng zong zong hi isoi mam thei chong lawang an lo ti khum ve tamak mai ti chuan trial hian ni som pakhat chung zet oin evidence te witness tam tak kau ani boka chuti chuan August ni som kumsang ni somni pahnia khan thu boy chu ti top ni in Thomas na ta chu Donwal kari rong taka atha thu boya chuan thiam lo chantir ani zuita a ko chunga chuan doni hmangai tu te chu lomin an awa rap chungin anin kwa wong wong hlom ani ber chumi hnu ni ko hnuwa chuan Thomas na ta chu twal tha awangin dam chunga lungin tang tura ti ani zuita a arei lo bira kum somni pakhat atang don ti na ni chu heti lai me khian doni no chuan zep lawa chuan hei aya ri he tang theise kalati cheu mai ma se ama le ama aron in pek wang khan dana chuan chu aya na a shem the ani se lo ti thei dang kan nei lo ani ti na suya tin prosecutor te po chuan doni thina chungchanga hian thil tam tak alang chhuaka chu meichia pasalte kutwar thinte hum himna dan hi a thatok lawa voi tam tak na ta khan doni kha thilek lekin a khoi fawa man po atok fo thin ma se thu boy kha kaltlang pui don se anua ama hum himna dan kan nei te kha a thatok la awangin doni khan a hlau thong tlata a thu azuk le zia pha ani kha wang tak khan na ta poin a hrechianga kan da nei te a thatok lo na lai kha a mutlat mai si a thil ti swal man hulawin a him le zel thina chuan ti pong por twal twalin atopa zong atha pha tangi ani hi ti in an soibok hei ba ka hian Kimberly po in ka chunga che dan le doni chunga a che da thi ain ang chia ke chu ka wan ne ya kadam chhuak lo kanu doni ero awan doya atang ta ani ti in alo sei ve bok ani te chuan kumsang ni somni pahni kuma khan Thomas chu atana
HMP li cha kotlak atwar ni in an soya October tha kum sang ni somni pahnia khan na da chuan athu boy ngai tua thatle na adi le boka kerili chuan kanu min lak saka ka fapata na pi alak sak boka ka fapatero te hian khonge a pi hi ti in ton thlingin min la zot ni tina ma se chan ngai na ka hre se lo ti in lung che takin asoi ani ato bira chuan khovel hian a thi dan rap thlak takha ni lovin doni mihlim theile khongai nanga midang te ngai sak em ani na kha share jeng sak zokila a thawme kan ko puiten chong kam mai ni lo kut tho an chin to chuan voi khat kut an tho atang khan kalsan wangwang na chang sia ila a thaber ome ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo soi vele thau don ya